min ngaihnawm te Sipai le vek ule tun chuma chuan the Robe Lal Isua Kawr chunzomna kan ngaihnawm le dona hele khabu Letlingtu puar Lalrawna'n chiarmin phalsaka wangin achunga kalom em ani episode masa a khan bung thum na thleng kan ngai thla a tun chuma chuan bung lina atangin kan ngai thlak chunzom le ang bung lina Jerusalem pan tur chuan an chuak ta a Gaza atanga Ascalon kar kong chu a chle maya kong tluanin vai vuta khuchu chu krenga thalera jin vei wak mi te po chu an kal ngwang wa boka tlailama chuan Ascalon khua atanga mel khat omvel tui omna hmun hi an wathlenga ria buk an khuarta a khothim ma deuh chuan Ascalon kho hotu nar tok hlur mai zu he mel deuh le judami hausa pathum an lokala Ascalon khomi pui te chuan an lom zia entirnan wine thabir chi savun pengli lai an ron pe a zanmut hmuna chuan paula sa chuan juda ho hi chu an makania namdang laka hian an in du riau maya pathian pakhat chawan neya chu pathian fa te chuni in anin ngai ani a hantia Marcellus-a chuan keni pu in chu tiang bok chuan ani lom ni kan ngai Jupiter hi leile van siam tu le engki ma thu nei tuwa kan ruat ani lovem ni atia ti chuan an ti zui zela Marcellus-a chuan Jehovah chuan juda ho chu angai sakbi kem ni atia Paula sa chuan ngai sake an soidan chuan an thla tu te chu thei ei thiang lo an ei awangin mun nuam taka tanga no chu an nia Jehovah chu an chunga thin ur em maya ti chuan thalera an wak vai ta a achang le mi sala ti an tanga nima sela an ni chu Jehovah chuan a khongai le ta a ti chuan mi sala tang to lo turin an ma ni puala ram nuam tak pek atiam ta ani ome an mani in soi mang chuan an pathian chuan angai sakhle ani ome sin atia Marcellus-a chuan ani le Jehovah ram tiam chu heram hi aniamo atile a ti chuan juda ho mesia chanchin an shiat ang le rom sarkar chanchin te chu an soi ta zela an ria buk chu are thap to a Demetrius-a chuan apu te ti khochang le pathian belfak omzok neyan du zia te chu angai to taringa rei tak amenga atuka chuan Jerusalem pan chuan anin zui chuak le ta a tlailama chuan Jerusalem khopui chu an hnai ta hle a tlaini tlaturin a han chhun pet tuar te po chu alang thei to a Marcellus-a chuan avamoi kher vele a hantia kongsir tuaka chuan jin mi te chu anin kul thua maya Marcellus-a vek chuan Paulus engti ziange hei kalzel tur om pu in an walang lo ve a hantia Paulus-a chuan kapu sabat ni ania juda te chuan an ser thina wangin voin ni anga hi chuan an kalve thiang lo ani atia chumitlai chuan Marcellus-a le Sipai hotu pali te chuan sangong seipu pakhat chau hruain Jerusalem chu ban tlang ngalan tuma midange ro chu an ria buka chuan an hnut che a Demetrius apo chu apu thom novena tula wangin acham bang vea atuk zinga chuan Sipai ho chuan kalan siam le ta a Sipai in thuama in fam cheu an ni awang chuan an hmaya uangin an chaporil ru hlea khwalzin an tam ema wangin khopui chung kot thler chu atot hlea Sipai ho po chu an du ang chuan an in vai var theite chiam bik lova Paulus a hnung zui tu Melas-a chuan Demetrius-a chu ashruaya chinchanga in ti hriat dewa wangin a phur hlea chuti lai chuan Demetrius-a chuan an thlang kor ruam khok rum khopa mi pui au thom chu a hreta a au thom hria chuan mi pui chu an chung te po ngai sak changlo chuan an tlan ta hum maya an pia dewa mi pui pung khom chu eng tong emo hian an au rual duala mi pui tlan ta hum chu Demetrius-a po chuan thil engemaw tak hmuh tur omnia arina wangin a ve ta a mi pui tot na lam chu a hreuh phei zela nakin dewa chuan Greek mi pakhat hian abana aron vuan chot maya chupa chuan Demetrius-a beng vera han hmuh chuan ama ang boka salani ti asia a aron nel sa hle a athian sa tangin emni ti in aron zot chota Demetrius-a chuan nilo korina tangin hei engti ziange ni atia chupa chuan lallo min an awani ome chu chau chu ani ka hriat atia Demetrius-a chuan chu an tongi hria elo a hantile a ani chuan tlema zong chu hria atia Demetrius-a chuan a matonga lor deuh so an lalem ni atia ani chuan
ani mai thei mesia ti in an awa engti na nge ti la ka hre si lova chu pa hming chu ani mai thei atia mi pui local te chuan kong sira thing hna te chu an thliaka an pha a then te chuan an puan te an pha ang nok nok boka Demetrius te chuan mi pui chu an hreu phei zela mi pui bit na lai taka chuan Demetrius chu a handing di hlipa tlangwal mel thatak sambuang deuh lukhum po khum lo hi awa hmuwa sabeng tung no war chunga achuanga akalna tur kong chu an kian duak zela chu tlangwal chuan puan sen dal tak puan mol le cheimoina po omlo hi asina mi puin an bo buai lutuk lo nan a then rual tha te ni om tak som rual vel hian an veng zela chu tlangwal mel muchiang tur chuan Demetrius chu a handing di hlip le vaka chu tlangwal chu ti khopa mi pui han ti phur thei om mel pu in a shelova tin an choi moina sa hle chungpo chuan lom te chiam om po chuan a lang hek lo tin a mela chuan chapona le wan thuan na zia reng alang lova ti chuan Demetrius chuan a hnai phei zela atopa chuan sabeng tung no kalna sira mi pui kal ho zinga chuan awa inzep theita a sabeng tung no chunga chuang pa thui hruai te ni om tak ho chu mol takin an in thuama hlau nei ni om tak hian an hoi her chu aphok deuh hru hloma achang chuan an han au ve thina chuta zet chuan hundang lam tak atong ani ti Demetrius chuan a hreta a an au hla mesia ti ringot po in miril ru a chaw tho zia chu angai to a makati hle a sabeng tung no chunga chuang juda tlangwal mela hmu nu chuan khodang hoilek lo hian a thlir tatlok tloka mel tha ti em maya mi puin an ron nek na sat em awangin adu ang poina thlir tha hlei theilova nakin dewa chuan kongzo ho chu anding ta thuap maya sabeng tung no chunga chuang chu ril ru hel kam nei ni om tak hian a han tho huaya zoi muangin amita han len vela Demetrius chuan amit han len vel chu danglam riau hian a sia a nakina chuan Demetrius angei po chu aron mel veta a thin lunga chuan ama hmangai ber tu te tongkam aya ngai thlak nuam jok chuan risi lovin thumak tak mai ron thlen tatlat mai salni she omati na le aril ru ipik na zong chu vombo ang duak ni hian a sheta a makati em maya a thin lunga alom chan han soite chiam tur omsi lovin lom na danglam tak mai nei ta chuwang chona mit tuite atlata hiala Marcellus-a te chuan Jerusalem ban tlangan tuma wangin mual dungan zo zela sabat ni ania wangin kothler te chu are rui maya unaw mel haivela Jerusalema ram optu chen na in chu anwa thlengta a chu in sakdan chu ramdang mi te kut chuak ti asiat hle a aro puin an cheimoina milim le banga milem zozai te chuan a sen so hau tak tur zia chu atilang hle boka ram optu in chu Jerusalem khopui laili lai taka ading lu amaya chu in chu Herodalianan biak buk thiang hlim asak zo a biak buk atanga noksak phalo tura sak ania Sipai lalber ina chang chuan pan na kong zau nuam tak tak thlur thumina kala kong sir tua ka chuan thingbuk moi chi sang le pangpar moi tak tak anvul chuk boka asira tui kho atang chuan ro phing phe siaw ang main tuya chik chuak reng boka ti mol chung chuan inkil khat minoa Sipai ho omna tura an ruat chu Marcellus-a te chuan anwa thlengta a lekha thon tur rem chang tak longkal tura oma wangin Marcellus-a chuan Diana i lekha tura ziaka minoa kulkawa thlentir chuan an hotu pa chuan minlo e thadu manglova ma serei lo te hnuwa chuan kanin kom ngei ta hleya tuna phei chuan ka thian thaberani ta aming chu Paula sa ania he hmuna lo omrei to ania wangin chinchang engkima sia a kong engkima min fin chhuwa tu berani chu wangin a tel lo phei chuan ka khosa theilo tho thang ani ti in Diana i hnen thleng tur me wale kha a han ziak chu soitur nga lutuk donina insia a ti hiana lekha thon chu akom ta a Diana tuna hian nang ne na in munita ila ka soitur zong chu isya sa vek karing kan kar hla hle ma se I hlimna chu ka hlimna ania ilungai na po ka lungai na ani ve tho ka van neya siamin vestris longlian chu jopa khothlenga local tur omin an soi hlau maya gaja khwa po atlo anga gaja khwa achoni lekha mu ngei ka in be seya chuwang chon gaja kullama hon hlan po min nga hleltir ngot mai vestris longliana chon chuang
hove thei mai te ila kawati em ti in Melasale Demetrius chuan Jerusalem khopui fannan chuan ni thum ngot an manga lamwala sipai ho in tlarle lamvel te chu Demetrius chuan hmunoma ti hlea Sipai hovin temple kongzo a puithiam lalber kaya fa chen na in ro pui tak an pel laya chibayan han buk rol thup te chu khodang hoilek lo hian alo thlir reng china khwa alo tlai lam chuan sipai tamjok chu khopui chim lampanga ennom siam na tual zola infiam na chitin reng an siam en tur chuan an tle phei dul china Marcellus-a le a hote po chuan nuaman ti hlea wine la chu in sen ni heklo sipai hotu chen khat phei chuan chu eina chang an shelo ta zawa Marcellus-a ero chuan rui boy khopin a in ve du lova chutiang taka apu a in von fela wang chuan Demetrius chu alomrel ru hlea Demetrius chuan an thlen tira sabeng tung no war chunga chuang juda tlangwal mel kha mu le achak em maya Melasa chu azot ta chot maya anila chuan thingtlang lama sipai hovin an bota aniang ati san mai si a Jerusalem an thlen nia tanga nilina tlaya chuan Demetrius chu ama chawin Jerusalem an lu don nia sabeng tung no war chunga chuangin aron mu na mun kha awawak thleng le a tum kaule na chol voi tak te chu a inzam koi nia in nuai maya muang chang in tlang chhip chu apan zela Olive thing hlima chuan khopui lam chu a thlir renga kumsang thum le zanga vel laia upale khopui hlun ni ma se ma ason te chiam lawani ti a hriat theia chuwang chuan Jerusalem chuan zalen na aneya tul zia te po chu angai to zela darkar khat zet a thut nu chuan a hota a Hong Kong a chuan sabeng tung no chunga chuang bok kha angai to aringa a thian chhar thar a theni yami khan a hriat dewaringa zot turin man mo takin khopui lam chu apan ta soka khopui chu alo re thuap to a dor pakhata hian Greek putar hian a puan zor lai hi alo thlep muala Demetrius chuan hei engti ziang ye anvari em a hantia putar chuan zan in hi juda te kal hlen kut zan ania chuwang chuan an ina anin chung khung vek thin in nei velo te po in khoimolai mi komkara te tombo na anzonga tuma mu turan ngai lo reng ani atia Demetrius chuan engtiare turnge ni atile a putar chuan naktuk jing thlenga niang naktuk chu kal hlen ku cholkar ni hnung ber ani to awangin zinga tangin an wak chuakanga sumdon na po athale to ang atia Demetrius chuan athenia tanga local sumdong mi pakhat thilrim tui zuar tu omna a hriat lo a hanzota putar chuan sia popigosa ani chu khilai tlang khi Gethsemane huana ni a khita tanga lo chuk ini chuan iron pel to ani chu popigosa I mu chuan I ipte khaveng thahle yang che atia Demetrius chuan nui chungin chibaya buka ram optu in lam chu apan santa a atlai to awangin popigosa in chu atuk lama zona atita zoka atuka chon Demetrius chu amaina wak chuak le ta a kothlera chon mi po an lo tam to hlea atot deulaya phe chon anin nek nul maya akal zela kothler lun lai apel nu chuan kidron luikama in chong sang pan chuan akal zela chuti lai chon atheni papakhat hian alo awa chibayan han in buka ani chuan mule che kalo in be sei renga manni khan ka shil talo che a kaming chu zenosa ani a hantia Demetrius po chona minga shilvea nang chu hei mun zunei nuam chi a Demetrius chona tia ani chuan nuamani mayang chu pindan te po atam tokin a mun po hi atheng thonuam viawasin nizan khan heta lo riak ve ni la chu thilmu nom deuh mai I mu ve tur khilai huan hluya khian Nazareth mi pakhat an han zong chuaka an ron mana a mu nom te asin ama po ishe hial lo mo atia Demetrius chuan Nazareth mi ani chon ka shelawani chu engi ati swala a hantia zano sa chuan inga nge ishiat lowang ni mania sabeng tung no war chunga chuang khamule a hanti vele chuan Demetrius benga verdana dang ta hle maya nuam ti om tak hian zano sa chuan Sunday a tangkhan rom sipai ho chuan chupa chu an lo ve tan to ani oma ni zan khan an mana a thui shwai te po khopui lama an kirle ta ni omin an soi an mi mana ming chu Yashua
anti ani ome a hantia Demetrius a chuan engi mo ati swal le a hanti le a ani chuan mipuya chok tho ti le lala insiama tum ti thu hla wang ani ber ome popigo sa soidan phei chuan sarkar phia rutua an pu thluk thei phei chuan achung thuwa riple yang atia Demetrius chu asenta op maya sarkar phia rutu mu ani theilovang apu tu te chon do tan soyani lo po in an ata ani nge yang ati tabor bora zano sa chuan Demetrius thu soidan chu makati deva an adwang ani lovasin an sa khotnar kai tu te hian an eizon na ti buai ngei dona an hriat wang ani zok mai thei kan hmu nia tempula athil ti dan te kha ishe nange atia Demetrius chuan sheleinem enge nia atia zeno sa chuan temple chung lam kong khar bula khan tangka thleng tu te an oma biak buk ton tir lam phei chu ranzor hiana khaina khatlat maya ati lai chuan Demetrius chuan chu temple chunga chon ran te an zuar thina ni mo alotia zeno sa chuan niang chu le a hung chung chhuat hnum tak tak le sailung war bang shula te chuan bong no te beram le parwa te hi an khat mur mai china chutianga tempula an lo zor lai chon chu Nazareth langwal chu alo kala kapa in hi enga nge sumdon na hmuna in siam ti in an tangka thlengna do kan te chu anam thluk saka an ran zor te chu an dar chum maya chhuata tangka noi tla te chu kalhlen kut ron chim tu ho chuan anin chu a chen phei chu anin swal ang uai boka an hmu nom te asin kamulo palang ti ka hlawngot mai atia chutia anti ti molmol lai chuan pindan lian ber kong khar chu putar pakhat hian ron honga tangkaro khai diat a ora rangka chakngun abun tlep tuar boka bengbe shol tak mai hi abe thua boka zeno sa chuan hei korin khwa atanga local popigo sa ani hi atia popigo sa chuan ikor ha kharom sipai korani mo ti in Demetrius chu a hanzota ani chuan ni e kapu hi minowa kula sipai hotu berani alom atia popigo sa chuan voina juda ho boina khachu anmani in relatan rom sipai ti hian khek se a that karin veinen ma se tuna chon sarkara in rol to a adu reivia win karing naktu khi juda ho sabata ni le ngal sia tunma chuan an buai ngai lowasin mole kalhlen ku don hian thingtlang mi ten an nei ang zong thu ro te parwa te beram no te bong no te mai chama hlan turin an ron keng china puithiam te chon an ran nei chhun ron ken te chungun deuh mai nan lo endik saka soisel na chete po an hmu vai chon in thoina tlak lova an chhal ta thina ti chon puithiam te chon adangin an thlak saka chumi aya chon tangkatle ma zong an choi bel tir thina chutiang in thoina tlak lova an lo chhal to ran te chu midang local hnung te hena a man tlak ke ti in an leitir le mai zunia atia Demetrius chuan sumdon na ten takani chu Nazareth langwal tan chuan soisel lo zia zang zuk nilova alotia popigo sa chuan soisel eng angma se sot don heklo ama vuak na tal tumatilian tingani mai atia Demetrius chuan makati ta deva ani lo le engtia ti ngi an tum tan ina an khung do nem ni a hanti le a putar chuan chu mai po chu ani nang le nizan khan puithiam lal ber hna an shwai ngala temple ti bol hlo tu ti in an heka chumi hnu chon ram op tu in laman pan pui le ta a pilatamu hilai chu an vakai thova anila chon biak in chungchang ani awangin an mania rel mai turin atia ma se an thla du chuang silova Nazareth langwal Yashua chuan lala insiamatum ti te in an heka nima sela pilata chuan bara akhon sak do lova vuak zo a chhuale maya rota atia Demetrius chuan chu an vota alo ti thuaya putar chuan vua an vo shep mai an vuak lai de chuan then khatin Galilee mi khati hlumro ti in an lo aw vela Galilee mi ani ti pilata na sia chuan Heroda hna atir ta a Heroda la chuan puithiam tele mi hausa ti lomnan sipai ho chu avuak tir hloma sipai ho chuan ama kursen duk hlui to tak lalin an hak thin ang hi an hak tira amitan tuama an beng sok soka ama ati elin an chingthia chibai te an buk ve china
Sipai zurui hovin hlingin lallukhum le man siama an khum tira chuti chung po chuan sum ngai na ho chu an lalung oi chuang lova ti hlum ngei an langiat fana atia Demetrius a chuan makti tak hian ti hlum a han tia ani chuan ni e ti hlum thu a meu hi chuan pilata lo chuan tu man thu pot chat thei heklo ti chuan pilata hnena an tir kir le ta a atile a Demetrius a chuan chu engtin nge ni ta zel shachak om tak hian a han tile a putar chuan chuti zung chu ani ka shiat ri ni atia Demetrius a chuan chuti chu pilata ina chuan thu boy chu an la soi zel don ani ang chu mo atia putar chuan an buai dan hi athuk ema in nam hnoina chi ani lo kalvete itumani phei chuan itan kallawa thazo kang atia Demetrius a chuan kapu indu na min nei takin kawakal ve tange kapu dam takin nangpo zenos mangtha atia manmo takin pilata in lam chu apanta a avathlen chuan hung chung kot laia mi puiding ngur chu ava muwa kailona chuna lon chho sok soka mi pui matong lama chuna handing veya judami hausa om pui thinrim om tak tak hi a han muwa ram optu chu abathlar hung na ban shula chuna dinga lalin veng tu sipai tlem te chunan lodin huala a chaklama sipai zarwal vel tur hi tlarli in ring rengin an ding boka an malama chun an mi mana chu afalina dinga an thuzo le a chan na chu Demetrius chuna shevelova ma se ading lampanga a matong pola chuna vading sona chuta chun an mi mana mel chu a muchiang theita hlea akut te chu an phuar tlata popigo sa soi angkhan lallukhum lem hlinga siam chu alo lakhuma alua tanga thisen lo luan thlak na chu atial roi to a adara an vuak na vual hlia ture ro chuan a puan ba chu a hnung lama an kwai hera men kham mela pu hle na a an soi sakna chu na ti om po in alang lova ram op tu thuzo apiang chu thunhwai rol le zaidam takina chang zela chutia a chan na shiat tum chuan akyang hnaya mi ho chuan an beng an chi thup hloma Demetrius a chuan sipai intlar ho zinga chuna pu azong ril ruwa amit chu alen vel ruaya pala sakha chu awa muwa ma se Marcellus-a chu a mu ve haulo nakin dewa chuan ram optu chuan ring takin thuwa han soya chu vele mi pui chu thin ur takin an out a chiam maya ram optu velam sira chuna pu chu awa muta a han en chian chuan omnuam lo mel pu hle ina shia a mi puin an au khum na sat ema wang chuan ram optu pilata meu po chu amang ang hle ina shia a chuti la chon pilata chu a han hoi pheya sipai pakhat chu tuila turin thuwa han peya ani chon rangzatin tangkaro mai hun hian tuyaron la a pilata chon chuta chona kut chu a han sila chuti la chon mi pui chu an lo awrol duala pilatan kuta han sil zo chon Marcellus-a chon chebaya buka pilatan ti tur zong ashil hnu chuan chebaya buk le a sipai din tlarna lama chuna chukhlata a Marcellus-a chuan Paulus-a hnena ti tura han shil vele chonga Paulus-a chu a han au thota chu vele minoa sipai chu tlar ni fel tak hian anron in tlar chuak ngal thapa Marcellus-a chuan ma ashwaya mi pui chuan kong an lo kian duaka sipai hnu hnung ber chuan an mitang hlin na hrui zen lian pui chu a han phi dora mitang chu apai chon maya ti chuan lal in atang chon an hruai chuak ta a hungpon kongsir le lama chuan mitlem te thomna chete te a in thuam hi an lo oma an chi hle hloma an mi man chu zui tum ni om tak hian an langa Demetrius chuan mi pui kong zo chu zui ve tur nge niang an buk lama chuan apu lo hon ngakin alo omzok don ti rei fe a han in ngai to a nakin dewa chuan Melas khan Demetrius kha aron muwa ani chuan Melas engtin ngian ti don ti ina han zot vara Melas chuan ele an kheng bet don atia Demetrius chuan makati em maya an kheng bet don a thina tur khop engi ati swal a han ti le a ani chuan ati swal kherlo po ani theye ma se thu pe ka ni miau sia atia Demetrius chuan ani kalve zeli tumem atile a Melas-a chuan engi mo kan vati viang le voi khat po go laka omlain sipai pakhat an hotu pa vithlum tu an kheng bet lai chu ka hmuto a athilok lo le ngala arak tuar mai sia mu she omdeu mayania athi ma in chaw ak le mulukol la chuan asa ei tumin an ron vir lut le ngala
ati man chawa Demetrius chuan akutina han khapa chuta Melas chuan an buk lam apan santa a bunga na zinga khwa chu atha hle a Demetrius chu mi an khen be mu tum chuan a puti ho chwa nu deuh chuan a kalveta a chumalamin khwa a thafu na a chunutlang her tan tir lam chuan van chu chhum hian a han ka phau phawa reilo te nuwa khwa chu alo dur ta khui maya darkar chan ve nu vela phei chon khwa chu a thim ti ti tamaya Demetrius chuan mi an khen be na mual chu a hnai to hleya kalkunga chuan mi tam tak khopui lam pana man mo zeta lo kir hlok hlok atok hloma ami to then khat te chu mi om thei ti hriat ngoi in cheimam tak le thoveng om tak tak an ni hloma kongkama chir in chete te apil nu chuan an bul hlo paina mual champhei duai mai chu awa thlenga pia dewa chuan tlang bok te takte a oma apan phei zela kongjim te hi a pheiria a chu tlang bok a thlen ma chon adinga a han thlira cross pathum ding tlar hi a han muwa mawngchang in cross omna lam chu apan ta a cross kiang awa thlen chuan a mel hriat lo mi pahnih hi cross lera chon na tur hian an lo ta la cross bula chon rei fe a handinga a thil mu rap thak tak mai chu angai to arenga chuta cross laita a an khen be chu a han ena sabeng tung no war chunga chuang a mu ngei kha ni ina sia a en ta vunga chumi chu alua kuna asamte chu ahmalama atla hnianga amaya chona ngai satu te kut thlak na thi sen chu angai ngain tuma boy somlo ti hriat fashion hian aluang zoi maya Demetrius chuan mitla lek lo chona thlir ringa chuta an mi khen be a chuan tongle orol telmia lovin Demetrius thinlunga chon thumak takaron soi tatlat mai ma se angai na renga she silo arin angin chulaya chon mi puyan lo om hau lova Sipai santi reading ba ka chon mi re thei om tak thomnu chete te in bel tlem te chawan oma a then chu an chapa midang po chu an ngui hleya Demetrius chuan a pu chu azong phei zela a melchia Sipai pakhat awa mufu hlau maya apu omna a han zota ani chuan cross nunglam tlangbok letliama son a chiante ho nenan om ti ina shila Demetrius chuan hemi hi athi to em atia Sipai chuan nichin deuh kha chuan ala thilo atia Demetrius chuan Marcellus te omna lam chu apan ta zela mual let liama chuan Marcellus te chu pola sale a chiante pali panga vel nen hian leya an loin bial tai maya engma ngai to alo ti hriat reng hian savuna siam thumvawrnaa bura hian thumvawrlung an lo thing ri roi maya achia hlo mela mu vele chon Marcellus chuan roi o deuh hian thumin shil turin neem ni alo tia Demetrius chuan kapu tui in tur karon ken sak che ania atia apu chuan a that chu hanlate kalo in ngalange atia tui in pa chona thumvawrnaa lung chu a han soi ri roka vorlung chu a han bun thal phung maya pala sa chuan i tuma tha e keichu ka thita alo ti hluta Demetrius anena chuan Demetrius cross laita bula korkhavalate ka endu e atia Demetrius chuan kor chu avala thuaya pala sa chu aron peya ani chona han en thuaka a han zar phara kor chhia zuk nilova mule tualta thruilo kor walnut ronga dum ani hi anei tu hian ama mole to hleinang katani ti tamayila engtin nge ingai tribune ti in Marcellus chu a hanzota Marcellus chuan ing aya rokmo alo thlona nei ngot bik chu thumi vorzo kang u atia vorlung le thinbur chu a han peya a mutam tamin neya nangi thinni atia chuti lai chon marlam panga real room angmai hian alo ri dera khodur chu alo hnai tuala kola pheta zor maya azwal tula cheka tlata bur maya man mo takin thum chu an vor kwal zela Marcellus thinni alo thleng veya ihi kopruk kamane Demetrius he thuilo kor hi lo kol tharo atia kor chu apeta a Marcellus chuan van lam chu a han thlira thlipuina deuh mayaron tle don ani so atia athova kalmaya hantuma ma se akete chu rit luk hian a sia a kal chu soilo din po ading thathei tamang hau lo maya cross lampana anwakala abul hnayan thlen lai chon check churing zet mai hian han tlale a an benga khok rum maya
an din na lei chu a nging dur hian an sia a Marcellus-a chuan a hlauril ruta hle a tlumai dona a in sia ta wangin von tura handap ruaya a din na kianga cross lai ta ber chu a han kwa chot maya chuti lai chuan pathau deuh pakhat hi Marcellus-a hnena chun a lo kala heng mi te hi hauro thlipui tle te hi kan chunga ro rel na lo thleng ni in an pu ania ti in a ron lei kova chuti lai tak chuan na men lovering in check a han tlale a chupa hnena chuan alo ni reng mai theia sin in shechi a hleinem Marcellus-a chuan atia beidonga phun no chungin chu pathau tak mai chu akir le ta a chutlang chu an hon san do na wang chuan Demetrius a chuan cross chu a han en le a cross laita a an khen be chungun takina han thlira ani chu khuhar om tak hian a langa ramhla takami chanpui tu ata na som ni om tak hian a han awa chuti lai chon pia dewa mitlem te ding zinga kor che tak ha mi pakhat hi alo tlana beidong tak hian a chap ta hom maya cross lera galili mi chon a hnuaya mi te chu a han en kwala zoite te ina phun sep sepa che karon tlale a khwa chu thim tak takina thim ta a Demetrius a chuan thilo korkha a thlep sok soka a zakze a man mo tak le mitui parol cheu chung chuan tlang chhip chu a chhok san ta a kalliam ma chuan cross chu a han thlir le a ma se khwa a thim tak ema wang chuan a mutha hlei thei to lo man mo takin khopui lam chu apan ta a Jerusalem khopuya thlen chuan zanria chhum hun ani to a ma se zanlai ang mai na thim thlata tukvera meide thlia ero chu a mutheya hlauthong ti shel fashion hian mi pui chu an au chel chul meya Demetrius a chuan a thilo kor chu duat takina pom hle a khothim le chek labur burte chu hlauna reng anei velova a thinlunga thlamwan na le lomna engemaw tak hi neina in shetlat maya apute buka va thlen chuan mela sakha bathlara alo vei thau thawa Demetrius a mu vele chona zuiluta Demetrius a chu chaw om tak hian a thu noka mela sa chuan kha sulaya chuni vakal time ni anuame mo chu a hantia Demetrius a chuan a chang hau lova a kor hon kha a hanzar phara mela sa vek chuan inge ni ron hon atia ani chuan thilo korani hi atia mela sa chuan ngun devin chu kor thisen kai nuang mai chu a en tareng maya engtiai nei nge ni a hantile a Demetrius a chuan kaputa ani hi thumvawrnaa amanani atia mela sa chuan khatiang kor hlui thisen kai ang thlia thwa le ngal te chu khoya tribune chuan vadu su nei thiang pu anin nek lovange atia Demetrius a chuan thiang lowi ti elo pasal thakorani hi korna mai ani hleinem atia chuti lai chona pu Marcellus-a kha roi de mai hian alo thlenga angun nam paina kong shen chu a phel sok soka Demetrius a chu apea thu thlenga chona thuta noka wine tlem mi han pete atia Demetrius a chuan avalak sakvata waina in lai chuan Demetrius a chuan apu phei khok chu a phel saka Marcellus a chuan akorfwal tlanga thisen kai chu a handap fu pal hlau maya wai thisen ani reng mai kati rom sipai huai sen chuan indona a amel mate avatne ani don hi roi o chumde urum hian a hanti a chuti lai chuan Demetrius a chuan shruk puan hu hian apu mai le ngong vel chu a shruk saka Demetrius an akora han hli saklai te chuan akokia chuan Marcellus a chu a wai zoi nuang maya roi ti hriat tak hian ka balani chung lam le pon lama ka bol hlo ani ka balin ka va han ten om tak em atimol mol maya Demetrius a chuan kapu thupe ki zomwang chawalom ti in alo hnema Marcellus a chuan kan mi khen be cross laita ami kha engmi nge ni ai shiat atia Demetrius a chuan mi huai sen takni in ka shia kapu khatiang mi han khen be kher khachu nangati a chona moi lo hle in ka shia atia Marcellus a chuan tun hnuwa chuan tu po in min tir sela ka tile to ngai lawang ani le keni ho min ngai dam tura apathiana aulai khani omve em a hantile a Demetrius a chuan omlo atong po sheve ngal lo I chuan atia Marcellus a chuan ke po in ka shepi khleinem mi min shilani chumia soizo chon min ron mel le ngala ami mel dan kha ka theng hil theilawang ti molania ka hlauni atia amit tuya tlata zoi maya chumi zana lal ina roi thena turpin dan chu an chei moina sa hleya alo oi turin rimoi tum thiam le zai pol an thutlar chut boka
do sana chon ram optu chu achua Marcellus le Juliana chon an lai tata chu tiang zana chon an roina satthina wangin chia hlo te chu an pu te roi lu tuk tur veng tur chon an hnunga bang hengin an ding tlar thap boka pilata chon Marcellus hnena chon hotu pa choi ei ve meu nange du zongi nei phot chuan soizel ro atia Marcellus chuan nei love kapu karila tamri love ti ina chang maya pilata chuan voina inna khan cho ati chak lo chi aniang inna tho kha na she om takani karing khatiang thupek han siam kha atul miau sia ti lova chuan ke yatan takpo anuam lowasin atia Marcellus chuan ram optu meu po in kha mi sing kha mi swalani lo zia chu aphalo ti ro atia pilata chona chala chuara aming dur ta deu maya dikna chala karem to chu minowa sipai hotu in ka soise le itie lo mu chu ka hriat thiam zong ani hau lo mai atita a Marcellus chuan dikna itie lo Galili mi khadik lo taka shemani tho chu ram optu tluka she chiang tu ma dangan om lawang ati ve tangat maya pilata chuan Marcellus ini na I hai time ni a hantia Marcellus chu ain she chuak le a kapu chu tiang lam chu soitam ka du bik love chu tiang zonga I kai don ani chuan ti dang kan soizok tura lom ti induap ka ya chu ta a chutia hanti chuan pilata po chu ain beng dai vele ta a Marcellus hnena chuan Marcellus mani ngai dani nei chu athiang alom ma se mani chunga mi te thurel soisel ero chu anching tam to ngai lo atia Marcellus chuan chu ka hria lom ma se he thil hi zong dang lam takani thu buai na men lo tak ro rel dan dang lam bik in shemna hleiluak tak zong ani e tin thiam chang talo mi singa khami dang lam takani bok atia pilata chuan adang lam ngot takasin mi eng ange ni ai shiat ti ina ruk devina hanbek bora Marcellus chuan alua thinga ka shelo kapu atia pala sa zoroi chuan an ti chu aron pot chata pilata chuan alokam khat nge ya Marcellus chuan Demetrius I thuilo korkha sipai za hotu pala sa hiana move du e hanlate atia Demetrius chuan thuilo kor chu avala a thisen kai nuang chung chuan abana aron bat pheya pala sa chu a han peya pala sa chuan kor chu a han khaya pilata ma a avadin puila chona re thuap maya he hi ne na chin chia na ani he thuilo kor hi minowa sipai te chuan ram optu ne na pek an du ani ti in aulo lova ma se pilata chuan alua thin san maya pala sa chuan Marcellus lam chu a hoya ram optu ina du silo chuan minowa sipai te chuan kan nei mai tur la ani Marcellus nang ha hoang che o kha han ha chin te atia Marcellus chuan Paulus atokri e ati po chuan Paulus chuan I hareng turani Demetrius wahak tir ro atia Demetrius abana chona kaya midang po chuan han hachin lamule an lo ti supa chutia mi puin an lo ngen taka chon Marcellus chu thilo kor hatur chona han thova Demetrius chona han hak tir dona Demetrius chona korken chu ala son hlei thei ta hau lo maya Marcellus chuan hak tir thuai turin alo vin ta tuar maya a hak tir thei lok tak si lo wang chon Marcellus chu athin urta a Demetrius maya chona beng ta sok maya chuta Demetrius chuan hak tir lovin apu kuta chona pekina peta zoka Marcellus chuan reilote a han hachina hlile maya tuma ma se a hlile don lai chon a kor chu a khoi fu thei ta reng lo maya tho a angroi hian aminga ama po chona ngai na renga shetalova alo thlir tu te chon makan ti hle a Demetrius hnena chon kor chu lakianga halral vek turina shila chuta ani chona chwa puita a mela sakhana zui chhuaka mi pui hmula ya mual pho taka abena wang khan apu chu tlan bo sandai turina fuya re thei taka mi sala omreng ai chon tlan bo mai chunuam zokin an ringa ti chon zan la ya beram kong khar anti hmuna in mutur chon an in tiama anin thenta a Demetrius ate chwa nu chon pilata chon Marcellus hnena chon iwa han khurna save pui thuna thilila ur sun lua ani ange atia ma se Marcellus chuan engma ina changlo do kan dangki tu te chuan rui tlang to boka an thoma thahle ya pilata chuan idu chuan min chin san to mai ta che atia Marcellus chuan tho mai han tuma ma se a tho thei ta hau lova a han tum sate china ma se a tha zoi tlat maya
Amalo ka thrilo kor a hak laya atirilaman tu khan ala chamchil tlat ni hian a hria a che chang thei ta reng lova chuti lai chon sipai pakhat alo luta ram op tu chu chi bayaron buka vestry longlian captain in ama nge lekha pe ka du thu le lekha chu emperor hena tanga local ani thu a han shila chumi hnu deuh chuan long captain chu alo lut le a lekha chu aron pe a tina arang thei ang bera jopa kholam pana an hon le tur thu te chu aron shila Marcellus-a po chu chumi longa ho ve ngal tura in pu cha turina shil ngala Marcellus-a chuan tho a han tum le a ma se a tho thei chuang lova pilata chuan Marcellus-a omdan chu makati hle a topa chun do kan vuanina handing shama mongte ina pena kongkhar chu a han kana sumhmun bang chu adap pheya a in chhop phei ta zela ti chuan tual zol chu a thleng phei thei shama thlang dewa chun a thuta noka Marcellus thoro I chungte le Diana I omna lampanin I hong to dona sin naktu khian I ho ve dona ni a intia tho a han tum le a ma se a tho thei chuang lo nakin dewa chon roi the ho po chu an chin ta a an liam zo san ta do ka chuti lai chon mela sakha alo kala Marcellus mela mu vele rang takina tlan liam san ve ta a atuka minoa lampan turan ni awangin apu thom no siamin Demetrius chu abuai hlea Galilee mi thuilo kor khafim khur takina thlepa a ipteya chona hnota a chu thuilo kor chu tualta mayanina in anel thiap maya han khoi mai po hian shiat na thaza ma zuya amide dan adang riawa a in pe fel nu chuan mela sanena anin tiamna beram kong khar lampan chona chuak veta a kong sira chon reilo te a thu man ti chuan mela sapo chu alo thleng veta a mela sa chuan I local line tu manan mulo chemo atia Demetrius sa chuan nangjok a hantia mela sa chuan lal in kai chen bang shula ka rel line ipuin min mu atia Demetrius sa chuan chuta chon kapu chon engia ti a atia ani chuan ele athureng mai atia Demetrius sa chuan ani le nangini ti a sia em atile a sia angkaring ma se engma soilo khai local te heta choni ding khotlai lo te ang ni chhuwa ma a kan thlen tura hlat em so atia Demetrius sa chuan kapu chu a ruiem antile a ani chuan ruite chiamina langlo midang ain chin po a chin ma a ma se alu a haidewaniang vuak lu haite po ani mai thei atia chu vele Demetrius sa chuan apu chu tlan bo san theini in a in shetalova a thian pa hnena chuan melas ke zong kan thil tum hi ka hlen ve theilo ni mai ro se ka kirle don atia mela sa chuan nangma musit ema mi puizinga mol pho taka beng tu che khamo itlan bo san ngam lowang idu anu mana chon kirle to salkum hluna chon watang nang che ti pa chon musit om zet hiana ena nui so deuh chung hian ipula chu aril ru kim to mangsilawa ator hlel om ngotang chu atia anin chendona Demetriusan dam takina ti po chu achang du lova liam pa chuan in thuilo korwang vek khanania Marcellus-a po aril ru boini paidai ula ni mai Marcellus chuan anchia adon pha ani kha atia Bung rukna Gabri thliar kara chuan thlasika reivak lona a asik wanglai vek chuan avot thei hle china aru se ina huat ema wangin lalber Tiberius chuan aning man hle chin chu wang chuan thla signep deuh na hmuna azin bo dai china athang bo hlan chuan lalfapa gaiasa anupuya fachom chu a ai o tu ta na ruata anila chuan lalber thuneina aken ko thei hun lai chu den chenin insang le lian ro pui tak asathlia thluah maya adu to kin nuama lo leng vela akhos sadan chu Tiberiusan alo shiat chona thin ur hlea chumi kum chon kumdang ain thlasika re ma a nipuya thotan ta ti chuan huan pangpar te chu anvul le ta chuk maya lalber chu anupui Julia itel lova khosa ni awangin atunu Diana I chaulo chu hanlim chhuwa pui thei tur tu ma an om lova chu wangin Diana chu achata a lalber le kha mu chuan Diana tenu fa chu anin siam sok soka sakor tu lai lirin an chuak ta a ni thumla yan kal nu chuan kapri longchol mun chu an vathlenga lalber chen na in villa jovis chu an pan ta ngala
lalputar chuan dayanai te nu fa chu alo lom hle a ni tin mai hian nilum ai pa in a in satu te chu a thlir reng thina dayanai chuan a pu khup a chul sak heu thin ama anga pu tha le duat tu dang anei to lo tur zia te a soi sep thina a pu po chu alom hle a in sak te po chu dayanai ta na da tur thu a shel tangala ni khat chu chhun ni satlai takhian apu nen chuan dayanai chu huana an leng duna huan chak lampal shula in ruaka hian an thu chola Tiberias chuan Diana tuna chuan nula puitling tak iloni ve to himule I mela thaboka kadam lai nge hian pasal nei la ka du ani atia apu in pasal nei thu a soilai chuan aril ruwa Marcellus-a alo lang vata atir chona han nuina a alunga cheta tlat maya amit tuya tlata zoya chuta apun achana hanzo chuan Diana I chuan zeb reinga ina shelova kapu kan shel mayang chea Marcellus-a kha ka mangaya kangai e mani ateta choi maya Tiberias chuan ani inei thei chona thakho pangchu Lucila ikom nge em boxia Marcellus-a chu nei nge yang che enge rem chan lo na a omem ni a hantia Diana I chuan kapu Marcellus-a chu minawa kula Sipai hotu atan an thon bo dai to alom beidong om tak hian atia apu chuan tuin nge chu tiang hun bol hlole ten oma chun Marcellus-a chu kaltir atia Diana I chuan lalber fashion gayasan elrel na wanga thon bo ani thu chu a han shila chuta Tiberias chu athin urta thut maya gaya samoni kan fashion zungol ve mi a khan mo ngoiro lalber nena chang hian shiatala nei molang atia villageovis lampan chonan kalta a Diana I chuan anu nena chuan Marcellus achung chang apu nena ashil thole apu chu athin ur hleya chuwang chuan gaya sale kha te aziak don ti te chu avashila anu chuan ipu hi atar to ema ale khaziak tur po chu athengil mayange ashiat lain turvat ro chutilo zong ani hian zan khat mit chin po lo tok se gaya sa hian a thlak mai done mo anianga kantan khuwa awar lawange areng thuwa kapri ang mun hrisel lova in neile Marcellus-a achen vering chu idu emni lekha chu waze atirvat ro atia Diana I chu akalta a Bung sarina ni chu anhiam to hleya Lucy chuan Marcellus-a alo hove ma na ti in longlian lo thleng tur chu ngak hlel takin a thlir renga chuti lai chuan longlian pakhat hi alo thlenga Marcellus-a telve nge ya arina wang chuan Lucy chu a hlim hleya nakin dewa chuan sakur tolai ler pakhat hi alo thlenga Lucy chuan ava pan hnaya ma se Demetrius a chau achuanga tunma aina cher kuam maya amela hlim lo kher mai Lucy chuan Marcellus-a chanchin alo zot vata Demetrius a chuan longcholna a tolai ler man ho mai tura omlowa wangin ngai to turin kalo kalani atia chutia Demetrius an tolai ler thadeu zok aron ngai to awang chuan Lucy chuan a u Marcellus-a chu adam lawemo kalkonga a chaw deu emoni nge ina ringa dil chut devin a u chanchin chu azot ta seka she deu tak chungin Demetrius a chuan Marcellus-a chanchin chu a soita a kalkonga aril rumang andante a chu ei theilo thule amuthil theilo thu te chaw tak chunga longcholna a alo nga thu te chu a shil ta veka Lucy chu amang angle zwala a u lamna tur sakur to lailir a han ngai to apuya Demetrius a chuan Marcellus-a alo thlen huna anlo biak dan tur te chenin Lucy chu a shil diama te chuan anin thena Lucy chu an in lama a honga Demetrius a ero chu longcholna lampan chuan a kalta a ina thlen vele Lucy chuan a u chanchin mak tak maya shiat chu anule pa a shil thuaya anule pa chuan makan ti hleya reilo te hnuwa chuan Marcellus-a chu alo thleng ve ta a cherin a hmai te chu adang hleya a chung te chu adan pa ngaina han chi bai diata a hmel chu adang lam hle na in apa chuan Demetrius a soi ang ema buai chu ani aring lova eile in han tui to sak dewa thale thei mai tur ni in alang tlata
in chunga an thut khom lai chuan Marcellus-a chu pindan dang a vei ton seka an chuan na long chanchin te gaza khotop zia te an khotlo dang chanchin te le minowa khonun dan ho zia te a soi bora anu do kana thil in hung te chu a soi sa a tukvera te adak le ring thina a chung te chuan anung chang chu makan ti ta hle maya an ngaya thata lo hle a anu chuan Marcellus tui du em tia azo lai chon Marcellus chu a han nui do na ma se anui thei ta lova amit meng chu avai da wa ta roi maya mang ang ti sha takhiana pa chu a han mela thumak tak zo ta maya thu dang azo kar laka chon sota khani om ve em ti hi azot chen mai boka apa ngai thalo chon Demetrius chu kom fala thil om zia zo adua te chona le khabuda khomna pendana a koluta pipu chena po anti ngai reng lo salbiak ron le an ngai dan lak chu galio atan chon ti alo tulta ani in chunga Demetrius alo lu chon apu chu chibaya hanbu ka ani chon thute khai kaloti ti khochan pui ti angche atia te chon Marcellus chanchin chu akipa koya soiturina hanshila Demetrius chuan kapu juda ho chuan kumtin kut an nei thina chuti hunlai chuan ram optu in khopui chunga buaina a chhualo nan khoshang shanga tangin Sipai cha khom thina kapu po chu minowa atanga Jerusalem kaltur Sipai hote hotu atan ruatani a hantia galio a chuan Jerusalem lal chu pontia pilata anilom ni alo ti thuaya Demetrius chuan ni e kapu ram optu ti inan ko mai thin tin Jerusalem chuan rambung then khat chunga ro rel tu dang pakhata oma a ming chu Herodani atia galio chuan Heroda chu ka shialom miswal tak khamo Heroda chuan pilata chu a elrel ril roviau ni omin an soi takasin atia Demetrius chuan kapu pilata chu tuman an elrel ka ringlo andu anga temple te po an bol zana phala chu tak chu ania soi ka tum chu tin ati lai chon galio chuan chu emni ka fapo boina chan chu alo ti thuaya Demetrius chuan apu zo na chang talo chuan kapu mesia anti hi sheto ngaim atia ani chuan shi hau lo mai enge ni ngai atia Demetrius chuan juda ho chuan an namzalen na petu turin mi huai sen tak pakhat local tur ominan ringa kumzatam an lo be sei to a an ko ta piang in chu mi chu lo lang ngei turin an ringa ma se an be sei ang chon a lo lang le thin silova chu mi tume ro chuan Galilee biala tanga local juda tlangwal pakhat mer thatak mai hi alo thlenga ke mani angrol vel hi ani oma midang lam tak mai ani atia galio chuan ama chu in move em alo ti thuaya move e kapu Jerusalem kan thlen don ni in mipui tam takin kongan zo puya anlal ni tur le mesia atan chon an thlema ma se ani chon enga ma angai lowaniang mipui zinga chon mangai na le rin omna thute ashil zoka sarkarin obdan phei hi chu ngai sak omina langlo atia galio chon ani lo le chu judat langwal chuan lalni aron tuma boina aron chok chuak ta a tin ama lo ngai sak tu te ati man chawa Demetrius chuan judami hausa te chuan alar luat tukan hlawa anmana thiam lo chantir dan an dapta a ram optu pilata chuan thilati swal lo ti asiatin chhuale maya tuma ma se akhing tu te chuan an tam ne ema wangin thiam lo an chantir lui ta trala te chuan pilata chuan adu dan ni chi alo ma se khenbe turin arel thuta a tin minowa Sipai hotu chu khenbe na hmuna Sipai hotu beratan arwat ta nge a hanti a apu chuan e Marcellus mo ava han rap thak te lul em atia achek tatlok tloka Demetrius chuan o ni e kapu ama po in mitha an kheng betani ti a hre chiang hle in ka sia I mu ang hian tun thlengin aril ruala dam theilo ani hi amit thla a hian engkim mai hi chiang lu tukina muchin ni inalang atia galio chuan chu wang chu zuknia sota khani omve em miloti chen atia Demetrius chuan nichi e kapu chu changani hleinem
thil dang ka soi ma in ke hi pui thu na ngai sang lo tak mai ka ni ti ishiat masak ka do a chu Galilee mi chuan thil mak tak taka ti thin an ti te po chu ka ring ngai lova nang po in rin zong ani vak ka ring lova tuna ka thu soi tur po hi oi har iti mai the a han ti masate te a chuta a soi tur chu a han chhun zom le a chu Galilee tlangwal chu juda ho chuan Isua an ti maya an khen be lai chuan tol ta thruilo kor sen mol tak mai hi a ha a ma se an phi thlak saka a cross bul le ya chon an da a chumi an khen be a nukcha don lai vel chuan kapu chu a thian te nen cross om na pi adewa chuan thumvawr lung hian anin khela an zinga pakhat chuan thruilo kor chumin walak tira avor chuak tu apiang in neya an tia kapu chuan aman ta hlau maya chumi zan chuan ram op tu chuan sipai ho tan ruaya thea an roi hle hloma sipai zo ho tu pakhat Paula sa chuan kapu chu a thruilo korman chu haturin angen lui tatlat maya ti chuan an hak lui tir ta a atia galio chuan a at thla ki a chu a hata imni atia ani chuan she tak chung chuan hata e a han hak chi atang chuan ania angaya o tak lo ni hetia alo dang lam tak na hi an mi khen be khan arap wang po ni lovin thruilo kor wang khani berin ka sia atia galio chuan thil huai sar takani chu kulring tlak po vani su atia Demetrius a chuan poiti om tak hian kalakul ringa sin ma se kapu chu thruilo kor wanga boina ani phot chuan ati dam nan po chu kor vek chu atangka in ka ring tlat atia galio chuan a thalo topang nangma po khani at pha ve mai turania pai bo wat ro atia apu thu anina a Demetrius a chuan pai bo phal rual ni in a she silo ti chuan an ti ti dun zela Marcellus-a buai dana han hriat chuan galio chu amang angle zuala Demetrius a hnena chuan engtianga enkol nge tha ang ti ina zota a ani chuan atheni kholama kalpuya thatarin thu te a shil hnu chuan apu chuan lekha aziaka Demetrius ka fapa chu atheni kholama chuan vashwaila aril ruti har chu vatum te reng amai ro chu tu ma in chu tianga mo phurna lian chu an salte hnena an nga ngai lowa wangin hei isal chhuana lekha hi kengla tuna chuan zaleni ni to e atia lekha chu apea Demetrius a chuan sal chhuana lekha chu ala du lova kapu salni ma ila sal angamin enkol lawa wang hian kalom ema chu wangin inhena omkum khua hi ka thlang zo kani atia pindana ta chhu adila a chhu santa a galio chia hlo zinga ho tu pa deuh ber mercy pora po chuan Marcellus saril rukim talo chu amang an pui ve hle a chan shedeva arina wangin Demetrius chu azot veya Demetrius a chuan thruilo kor wang nia arin thule chu kor vek chu ati damle nana a thatarin thu te alo shila mercy pora chuan chu kor chu chik zet mai hian han ena Demetrius he kora mai hian mo danglam theina oma irin a hantia ani chuan ni e ke chuan anei tu pa hi kamit nge yin ka hmua midang lam tak ania wangin a korpo hian thil ti theina mak dang lam tak nein ka ring tlat han hachin te ma ishe ve mayang atia mercy pora chona han hachina e khai ava han mak tak ve ami han de dan le thinlunga fan dan chu ava mak em hetianga hlimna le thlati muang theitu a om shim chuan engma lungai tur lo ni lo hi ati ve ta hiala tuntumatan chuan khamichina khan kan du tok le photanga episode le a bung riat na atangin kan ngai thak chhun zum le don nia